Ngaithlatute, a hmasain chibai kan buk leh cheu a. Saltangte chhuah zalen turin a lo kal tih kha kan chhunzawm theih tak si loh avangin inzavai chungah ngaihdam kan dil hmasa leh cheu a. Amaherawh chu chuti chunga inthurawn leh inmi duhsakna te avangin inzavai chungah ka lawm em em a ni tih kha ka rawn sawi hmasa leh duh a. Tuna ka rawn tihchhuah leh tur pawh hi nangmahni hnen atanga thurawn ka dawn a niin ka lawm hle mai a, kan zavaiin kan tangkaipui theih beiseiin ka rawn letling ve a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua leh panga khan mi tam tak mak tih leh ngaihven rang taka khawvel deng chhuak nghal thei thil mak leh danglam tak mai chu khawvel mite hmaah puan chhuah a ni a. Chu thil chu engdang ni lovin South America khawmualpuia ram pakhat, Colombia rama tleirawl rual mi pasarih lai mai chu a ruala hremhmun leh vanram fanpui an nih thu a ni. Heng tleirawl pasarih te hian Pathianin a hmuh tir te chu khawvel mite hmaah an puang chhuak ta a. An testimony sawi hi khawvel hmun hrang hrangah tawng hrang hranga lehlin a ni tawh a. Mizo tawng ngei hian mumal takin kan la nei lo niin ka hria a. Kan hlawkpui leh tangkaipui ngei beiseiin thiam ang angin ka rawn letling ve a ni. Heng an testimony sawiah te hian kan rilrem loh zawng emaw ni lo deuh ni anga kan hriat te pawh a lo awm mai thei a. Amaherawh chu heng hi keimah phuahchawp ni lovin anmahni testimony ngei mai ka rawn lehlin te an ni tih kha min lo hriat chak dawn a nia. Testimony hmasa ber kan ngaithla nghal ang a, he testimony sawitu hi a hming tarlan a ni lo tlat mai. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Luka bung 60 chang 19 atanga 25. Mi hausa deuh mai pakhat hi a awm a, puan sen duk leh puan zai sin a inbel a, nitin nuamsa takin a awm thin a. A kawngkapui bulah chuan mi rethei tak pakhat, a hming Lazara, panbawm khah luk chu an mut tir thin a. Mi hausa dawhkahna ta ei nawi tla te chu ei a chak a, uite lah chuan a pan an rawn liah sak thin a. Mi rethei chu a thi a, Abrahama ang chhungah vantirhkoh ten an kalpui ta a. Mi hausa pawh chu a thi a, an phum a. Mitthi khuaah hrehawm tak a tuar a, a han vanvadak a. Hla takah Abrahama chu a ang chhunga Lazar awm nen a han hmu a, tin a au a, Ka pa Abraham, mi khawngaih la, Lazara kha a kut zung hmawr tuiah chhiah se, ka lei ti dai turin han tir teh. He mei alah hian ka na em em a ni, a ti a. Abrahama erawh chuan, Ka fapa, nangin i dam laiin thil tha hlir i chang a, chutiang bawkin Lazaran thil tha lo hlir a chan kha hre reng ta che. Tunah zawng ani chu thlamuang takin hetah a awm ta a, nang zawng i na a nih kha. Chang 26 naah chuan, Chu lo renga heta tanga nangni hnena kal tum teh emaw, kha lam atanga kan hnen lama lo kal tum teh emaw, an kal kai thei loh nan leikak nasa tak kan inkarah a awm a ni, a ti a. Bible Pathian thu thianghlimah chuan vanram leh hremhmun hi a awm ngei a ni tih sawiin vanram leh hremhmun chungchang sawina dang chiang tak tak kan hmu bawk a ni. Tuna kan Bible thu, Pathian thu thianghlim kan chhiar zawh takah pawh khan Pathianin vanram leh hremhmun chungchang min hrilh a, chu chu chhandamna leh chatuana hremna chu a ni. Hmun dang reng reng kan thlarau tan pan tur reng a awm lova, thih hnua vanram kai tura sual tlanfai leh inthen thianghlim leh hnuhnawhna ang chi reng reng a awm lova, mi an thih chuan vanramah emaw, Hremhmuna an kal tlang nghal thin a ni, tiin he thusawitu hian bul tanna a sawi a. Sawi chhunzawm zelin kum sangkhat zakua sawmkua panga April ni 11 khan Pathianin inlarna ropui tak min hmuh tir a. Chung kan thil hmuhte chuan kan nun min thlak danglam sak ta vek a ni. Kan vaiin tleirawl pasarih kan ni a. Kan thil tawn leh hmuhte chu Pathian thu leh amah kan hriat chian leh zualna bul tanna niin Khawvel mite hmaah kan thil tawn leh hmuh te tlang zara sawi chhuang turin mawhphurhna pek kan lo ni ta a ni. Heng thil te hi zing lam dar sawm vela intan niin tawngtai hona kan neih lai a ni a. Kan tum dan chuan tawngtaina kan neih zawh hian intihlim tura chhuah ho zai kan rel a ni. Chutia zing dar sawm vela tawngtai hona kan neih lai chuan vei leh khatah kan awmkhawmna room. Tukverh pakhat pawn lam atang chuan eng ropui tak leh mak tak mai chuan kan room chu a rawn chhun eng a. Eng ropui leh mak danglam tak a ni. Ni eng nena khaikhin ruah loh khawpa eng nasa leh ropui a ni a. Mak ti tak leh a ngaihna hre lo taka kan awm chhung chu rei lo te a ni a. Pathian Thlarau Thianghlim chuan min rawn chenchilh nghal mai a ni. Chu eng ropui tak laiah chuan vantirhkoh te chu kan hmu thei nghal a. An vai chuan kawr var vek an ha a, an mawiin an sang tha hle a, an hmel pawh a tha em em hlawm a ni. Chung vantirhkoh rual ho lai takah chuan vantirhkoh dang aia danglam bik mihring ruang am nei kan hmu bawk a. Vantirhkoh dangte nena khaikhin chuan danglam tak a ni. Chu mi chuan kawrfual var hain hrihrual a bat a, a sam chu rangkachak la zai ang maia mawi a ni. A ropui em avangin a hmel erawh kan hmu thei lo va. Rangkachak kawnghren chu a awmah a vetin chutah chuan Lalte Lal Pathiante Pathian tih a inziak a. Rangkachak fira siam va thlep pheikhawk a bun bawk a. Amah kan hmuh veleh chuan a hmaah ṭhingṭhiin chibai kan buk a. Aw kan hria a, aw ropui leh danglam tak a ni. A thusawi apiang mai chuan kan thinlung a fan chhuak nghal a. Zaidam tak leh hriatthiam awlsam takin min bia a, a aw erawh thuneihna in a khat thung si. Ka fa duh tak teh u, hlau suh u. Nazareth Isua ka ni a, in la hriat ngai loh leh hmuh ngai loh thil danglam tak hmuh tir tur cheuin ka lo kal a. In thil hmuh leh hriat te khawvel hmaah in la puang chhuak ve leh dawn a ni. Kal tura ka tirhna hmunah che u in kal ang a, kal lo tura ka hrilhna hmunah cheu chuan in kal lovang, a ti a. Jail-a bung hnih chang 28 ah chuan chumi hnuah chuan mi zawng zawng chungah ka thlarau ka leih ang a, in fanu in fapa ten ka thu an hrilh ang, in upa ten mumangah an mang ang a, in tlangval ten inlarna te an hmu ang tih kan hmu a. Pathian ina a lo sawi lawk tawh chu tun hun ngei hi a ni. Thil danglam tak a lo thleng leh a, kan awmna room lai takah chuan lung lian tak pakhat hi a lo awm a, chu lung chungah chuan chuang turin min hrilh a, chu lungpui chuan inches riat bawr vela chhuat dek lovin a kangin a awm a, chhuatah chuan lei verh kua zau tak leh thuk tak mai hi a lo insiam nghal bawk a. Lungpui chungah chuan kan chhuan hnu chuan chu lei verh thim mup maiah chuan zawi zawia tawlh thlain lei chhungril lamah chuan kan kal ta a ni. Chu lei verh thim mup maia kan tawlh thlak lai chuan kan vai chuan hlavin kan au ta chiam chiam mai a, Lalpa helai hmunah hian kan kal duh lo a ni, min kaltir suh, khawngaih takin min hruai chhuak leh rawh tiin kan au chiam chiam a. Mahse Lalpa chuan a nem leh zaidam tak chuan midangte hnena inhrilh chhawn theihna atan he thil hi inhmuh a inhriat a ngai a ni min ti a. Seki ang pian nei leivera kan awm mek lai chuan hlimthla eng eng emaw ni te, ramhuai te leh pian hmang nei danglam tak tak te chu bangah te chuan vakin hmun dang dangah te chuan an vak sawn zung zung a. Hlauhna leh mal riava inhriatna nei chungin keini pawh chu chhungril zawk lam pan chuan kan tawlh thla ve zel bawk a. A tawpah chuan hmun pakhat a bang vela kawngkhar lian leh hlauhawm tak tak awm khupna hmun chu kan thleng ta a. A boruak a ritin a lum hle a, boruak rimchhe tinreng mai hnam avang chuan kan thaw a cham lo chauh a ni. Chung kawngkhar puite chuan min hip lo tak zet a, luh kan hre em em vek a ni. Amaherawh chu chung kawngkhar puite zinga pakhatah chuan kan luh ngei a ngaih avang chuan kan lut ta a. Ka thil hmuh chuan min ti hlavin min ti thlabar tak zet a ni. Ka hmuh theih chin tawka zau chu meialh hlir meialh hlir mai a ni a. Chung meialh zingah chuan thlarau tam tak te an awm a. Chu meialh mit thei lo chuan nasa taka kangin thlarau thi thei si lo te chu na tuarin an rak chiam chiam a. Ka thil hmuh chu rapthlak ka ti em avang chuan en harsa ka ti a, ka en duh ta lo hial a ni. Helai hmunah hian thlarau hremna hmun hrang hrang a awm a. Pathianin min hmuh tir zinga a hmasa ber chu Valley of the Cauldrons tiin kan sawi mai a. Chulai hmunah chuan thil chhumna bel lian tak tak, thir hmanga siam, a tlang chu lei nena inrual vela siam tam tak a awm a. Chu bel chhungah chuan tlang kang atanga lo irh chhuak, chirh leh tui inpawlh sa tak mai chu. a so bawrh bawrh reng a. Chung bel pakhatah chuan thlarau hremna tuar mek pakhat zel chu chung chirhte nen chuan a chhum pawlh an ni. Chung thlarau hrem tuar mek te chuan Isua an hmuh veleh chuan a ring taka auin, Lalpa ka chungah a zah ngai lul la, khawngaih takin hun tha vawikhat tal min pe leh rawh. He hmun atang hian min la chhuak la, khawvel mite hmaah hremhmun hi tak tak a ni tih kan puang thei ang an ti a. Nimahsela Isua chuan anni chu a en lo va, chulai hmunah chuan mipa, hmeichhia te, thalai rual tam tak hrem tuarin an awm a ni. Mawngkawhur leh zawruih hmang thlengin chulai hmunah chuan an awm a. An vai mai chuan na tak tuar chungin Isua chu zah ngai turin an au vek hlawm a ni. Anmahni ka en reng laia thil thleng chuan min rap tak zet a ni. An taksa atang chuan thil lungte lo vak chhuakin an duh lai lai vun te chu ei pawpin an taksa chhung leh pawn lamah an vak kual a. An hnar kua te, beng kua, ka leh an mitmu awmna atang te chuan lo vak chhuakin an vun te chu an ei ral tan ta a ni. Heng hremhmuna hrem tuar mek te hian mihring kan nih laia na leh hrehawm kan hriat ang zawng zawng hi an la hre vek a. Thil lungin an taksa a chheh lai te chuan na tiin an au a. Nimahsela eng ang pawn Isua au mahse a sawt tawh si lo. Isaiah bung 66 chang 24 ah chuan an chhuah pah chuan ka laka hel thin te ruang chu an hmu ang a, a tawih lung chu a thi seng lovang, a kangtu mai pawh chu a mit ngai lovang, mi zawng zawngin tenawm an ti hle ang tih kan hmu a. Heng kan thil hmuh te hian Bible-a a lo sawi lawk tawh chu a dik zia a ti chiang hle a ni. Heng kan thil hmuh te hian min ti hlavin min ti hrehawm tak zet a, chung meialh te chu fit kua atanga fit 12 thlenga sang ten a alh a, chung meialh zingah chuan thlarau hrem tuar mek te chu an awm a ni. Chu thirbel lian tak chhunga hrem tuar mek pakhat chu Isua'n min entir a, chu pa chu a letling zawnga umin a hmai tihrawl te chu a hlawm hlawmin mei chuan a kang tla a. Isua chu beisei nei taka en chungin a chunga zah ngai turin, Lalpa, ka chungah zah ngai la, khawngaih takin helai hmun atang hian min la chhuak rawh. Vawikhat chiah hun tha min pe leh rawh tiin a lo au va. Nimahsela Isua chuan hnungchhanin amah chu en pawh a en duh lo va. Chu veleh chu pa chuan Isua chu an chhia hlawhin nasa taka demin a an khum ta chiam mai a. Chu pa chu John Lennon, Satanic music group The Beatles member pakhat a ni a. A dam laia fiamthu nana Pathian hmangtu a ni a. Kristian sakhua hi engtikah emaw chuan a la ral vek ang a, Isua Krista ngei pawh hi theihnghilhin a la awm dawn a ni tiin a lo sawi tawh a ni. Nimahsela Isua chu a la nung reng a, Kristian sakhua pawh a la ral lo va, ani erawh hremhmunah awmin chatuan atan a thlarau hremin a awm tawh dawn a ni. Chulai hmun chhuahsan tura kan kal mek lai pawh chuan thlarau hrem tuar ho chuan kan lamah ban rawn pharin Isua hnenah zahngaihna an la ngen lawm lawm a, mahse Isua chuan anni chu a en lo va. Tichuan chulai hmun chu kalsanin hmun dang pan chuan kan kal ta a. Kan va kalna hmun chu hremhmun lai tak mai niin hremhmunah pawh hmun rapthlak ber a ni. Thlarau hrem tur mek te hremna pawh a rapthlak kher mai. Hremhmun hmun dang nena khaikhin rual loh khawpa rapthlak, mihringte tawrh zawh rual loh tur khawpa na leh rapthlak te an ni. Chulai hmunah chuan an dam laia Pathian rawngbawla a dera hun hmang thin te an awm a, Pathian hriain a thute pawh an hria. Nimahsela rawngbawltu ni reng chung siin nun pahnih an nei tlat a ni. Chung thlarau hrem tuar te chuan Isua chu nasa taka auin zahngaihna an dil nasa hle a. Mahse Pathian chuan kan Bible thianghlim Hebrai bung sawm, sang 26 leh 27 ah khan thutak hriatna kan neih tawh hnu pawha kan sual luih zel si chuan sualte la bo thei inthawihna a awm tawh dawn lo va. Rorelna leh amah a dodal turte tiboral tur Pathian thinurna mai thlaphang taka ngah ngawt loh chu hmabak dang kan nei lo tiin a lo sawi tawh a ni. Heng rawngbawltu der te hian Khawvela an awm lai chuan mipui hmuhah Pathian thu sawiin chaw te an nghei a. Hlasa a ban phar chungin Pathian fakin biakinn chhungah te chuan an lam a. Khawlaiah te thlengin Pathian thu te an sawi hial thin. Nimahsela mahni in leh mite hmuh lohna hmunah chuan sual tih reng an hreh lova. Mi bum, dawt sawi, inngaihna suala tluk leh midang neih sum rawk sak hial pawh an hreh lo a ni. Pathian hi tuman kan bum thei lo va, kan Bible-ah chuan kan thil tih ang zela rorel sak tur kan ni tih kan hmu a ni. Luka bung 12 chang 48. Lalpa chuan hmeichhia pahnihte min hmuh tir leh a, anni chu unau niin leia an awm lai chuan Kristian sakhaw betute an ni na a, nun tak erawh an nei ngai lo. Pakhat zawk chuan, Nangmah avanga helai hmuna awm hi ka ni a. Chanchin tha tak tak min hrilh ngai lo va, thudik min hrilh ngai lo. Nangmah phiangsen vang chauha helai hmuna awm hi ka ni, tiin mei al hluah hluah kara awm chung chuan a unaunu chu a lo an khum chiam chiam mai a. Helai hmunah hian hmangaihna leh khawngaihna reng reng a awm lo va, inhuatna chauh lo chuan hmun reng reng a chang lo. Mahni inthiam chawpa midang dem rawnna hmun chu helai hmun ngei hi a ni. Hremhmunah hian a hming chauha Pathian thu zawmtute, Pathian thu chu hria a nunpui si lo Kristiante tam tak an awm a ni. Lalpa chuan A dera nung chungin Pathian hi infiampui theih a ni lo va, chutiang chiah chuan hremhmun pawh a ti a. Kan hnenah chuan, Ka fate u, khawvela hrehawm leh tawrhna nasa tak nia inhriatte hi hremhmun lai taka tawrhna nena khaikhin ralah chuan engmah a ni lo tiin min hrilh bawk a. Hremhmuna hremna dang ka hmuh te pawh a rapthlakin a nasat tawh tehlul nen. Isua chanchin hria a hawi kir leh te leh a dera nungte hremna hmun, hremhmun lai taka hremna chu engtiang chiah na leh rapthlak tak ni ang maw? Lalpa chuan leiah chuan mei hmangin in infiam thei a, mahse hremhmunah erawh chuan a theih loh a ni, a ti a. Hmun dang pan chuan kan kal zel a, Lalpa chuan mi hrang hrang min hmuh tir a, thlarau hremna hmun hrang hrang paruk lai kan fang a. Chung hremna hmun hrang hrangah chuan ramhuai ten thlarau te chu na tak takin an lo nghaisa hlawm a ni. Hremna rapthlak tak mai pakhat chu anmahni chhia leh tha hriatna ngei thi si lova an tawrhna chu a ni. Pathian thu an hrilh lai te, hremhmun chungchang an hriat te, awi duh lo mai ni lova an nuih liam san thin lai te kha hre chhuakin inchhirna in an khat a, mahse awmzia reng a nei tawh si lo. Hriawm tinreng tuarin beisei leh tur chuang awm lovin meisa tak chuan chhun zanin a kang reng a, an taksa atanga thil lung thi thei si lo rawn vak chhuak lut leh thin te, chung zawng zawng chu Setana hnung an zui avanga Setana hnen atanga lawmman an dawn te chu a ni. Thupuan bung 21 chang riatah chuan mi dawihzip te, ringlo te, tenawm te, tualthat te, inngaihching te, dawithiam te, milem bia te leh dawthei zawng zawng te chan tur erawh chu ka ta khat mai dil a ni, chu chu thihhnihna chu a ni tih kan hmu a ni. A dawt lehah chuan Lalpan mi pakhat min hmuh tir a, ani chuan a dam laiin tual ve ruk lai mai a lo that a. Chung a mithah paruk te chuan amah chu lo din hualin ring tak taka chhuah chalin an lo au khum chiam chiam mai a. Nangmah vanga helai hmuna awm hi kan ni, nangmah vang a ni an ti a. Chu tual thattupa chuan chung thawm te chu a hriat loh nan a theih ang angin a beng te chu a hup a. Mahse chung thawm te chu a tlansan thei lo. Hremhmunah chuan kan hriatna te hi khawvela kan awm lai aiin a chak zawk tlat si a ni. Bible-a Lazara chungchang Luka bung 16 chang 19 a kan hmuh ang khan hremhmuna thlarau hrem tura mek te chu an tui halin an dang a ro hle hlawm a, an tui halna phuhruk turin tih theih engmah reng kan nei si lo. Mi hausa pa pawh khan kut zung tang hmawr tih huh lek pawh kha a dang tih hnawn nan a tawk thei ang tiin a sawi hial a nih kha. Isaia bung 34 changkuah chuan. Edom ram lui te chu Alkadra-ah an chang ang a, vaivut te pawh Kat-ah an chang bawk ang. A ram pum chu Alkadra ang maiin a kak ang a tih kan hmu a nih kha. Heng lai hremhmunah hian Mei kang hluah hluah kar atang thlarau hrem tuar mek te chuan lui tui thianghlim tak luang dem dem te chu an hmu a. In tura a lam pana an kal chuan chung tui fim tha tak nia an hmuh te chu mei alh nasa tak mai a lo ni leh thin si a. An tui mamawhna nasa tak avang chuan mei alh nasa tak te chu tui luang emaw tiin an hmu fo thin a lo ni. Chu mai ni lovin theikung tui hnai leh theirah tui pai nia an mit vaiin a hmuh thin te chu lo tura an ban apiangin mei chuan nasa takin a lo kan belh thin a. Chung chu ramhuai ho chuan nasa taka nuihsawhin an lo diriam chhunzawm ta thin a ni. Lalpa chuan hmun dangah min kalpui leh a, chulai hmunah chuan dil zau em em mai, mei leh kata khat tlat mai hi a lo awm a. A sir deuhah chuan dil dang te deuh zawk hi a awm bawk a. Chumi chhungah chuan thlarau tam tak mai an phu nuai nuai a, na tak tuar chungin an rak a, an au chiam chiam a. Tap chungin Isua hnenah khawngaih dilin vawikhat chiah hun tha pe leh tur leh chulai hmun atanga la chhuak turin an ngen chiam chiam hlawm a. Nimahsela an tan engmah tihsak theih a awm tawh lo, chulai hmun chu an tan a ruat a ni tawh a ni. Chung thlarau tam tak zingah chuan mi pakhat hi Lalpa chuan min entir a, a kawngchin hnuai lam zawng chu mei leh kata khat dil chhungah chuan a pil a. Chu pa chu a hming Mark a ni a, a ngaihtuahna a thil sawi te chu Lalpa chuan min hriattir chuan mak kan ti hle a. A rilru chuan minute khat chauh pawh khawvelah kir leh thei dawn ila chuan ka tih theih ang ang ka ti ang. Engkim i hnenah ka hlan let ang cheng a, khawvela mi rethei ber, mite hmuhsit leh endawng huat rawn pawh ni dawn ila ka ti ang. Minute khat lek chauh pawh khawvela kir leh ka van duh em? a ti a. Isua chuan ka kuta min chelh reng chung chuan Mark-a chu a bia a. Mark, engvanga minute khat chauh pawh khawvela kir leh duh em em nge i nih le? a ti a. Na tuar leh tap chung chuan Mark-a chuan, Lalpa minute khat chauh pawh khawvelah ka kir leh thei a nih chuan he hmuna ka kal tawh loh nan engpawh tih ka duh a ni, a ti ta a. Chung thu Mark-a'n a sawi zawh chiah chuan Isua hliam atanga thisen lo chhuak chu ka hmu a. A mit atanga hmangaihna leh khawngaihna mittui luang chhuak chungin Mark-a hnenah chuan, Mark, a tlai lutuk tawh a ni. Thil lungte chu i awng phah atan leh i rizai atan ruahman a ni tawh a ni, a ti a. Isaia bung 14 chang 11. Isuan thu a sawi zawh chuan Mark-a chu chatuana pil hlen tawh turin chu dil mei leh kata khatah chuan a pil ta a ni. Heng thlarau helai hmuna kan hmuh te hian beisei tur reng reng an nei tawh lo hi a lungngaihthlakin a rapthlak takzet a. Nang leh kei erawh chuan beisei tur kan la nei a ni. Khawvela kan awm chhung hian Lalpa lam hawi ila, inchhirin a hnenah ngaihdam dil ang u. Chutichuan Lal Isua kiangah vanramah chatuanin kan awm thei dawn a ni. Tunah chuan ka unaunu hian ama tawnhriat te in hnenah a lo sawi ve thung rawh se, tiin a thusawi chu a ti tawp ta a ni. Video dawt lehah chuan an zinga mi tho Lupin ama testimony a sawi ngaihthlak kan tum ve leh dawn a nia.